KL Mizo Production thlirtute chibai leh vek ule. Awle vawiin hi September ni ruk sanghnih sawmhnih pathum nilai ni a ni a, aw tuna kan awmna hi Serchhip Leisikawt field a ni. Aw saw lai kan hmuh saw pandal a ni a, pandal mawi tak mai an sa a, kan hma lawk September ni 22 atanga hnih ni hian helai Leisikawt field ah hian Mizoram UPC PYD General Conference neih a ni dawn a, chumi atan chuan hnatlang an nei mup mup a, tunah hian an thawk mup mup a ni. Helai te hian an lo thawk mek a pandal ah sawn kan kal phei ang a an hruaitu ah thenkhat te remchan ang ang in biang biakna kan han nei kual dawn a ni. Awle hei tuna kan hmuh hi organizing committee a an secretary Pu Lalhmingliana a ni a. General PYD Conference in dawn turah hian eng angin nge in inbuatsaih inbuatsaih dan te khawngaihin min han hrilh lawk ta che. Aw a lo awm e. Aw ni e hei inkhawmpui kan dawng dawn tih kan han hriat atang hianin organizing te khan han indin a, tunah hian china sawi tak ang khan organizing secretary hna te min han pe ve a, inbuatsaihna a kal chho zel a, hei inhlawhna te. Chungte hau tak dawn avangin kan han dil, kan han zawng ve a, inhlawhna chi hrang hrang eh hei kan mla Pu Lalduhawma kan bialtu mla hnenah te inhlawhna te kan han dil a, an in inhlawhna tha tak te min pe a, eh a chungah pawh kan lawm hle a, chuanin umm. Kan CM Pu Zoramthanga hnenah pawh ah inhlawhna kan dil a, ani in helaia candidate official candidate a an dah tur Pu J Malsawma kutah te a dah a, ani hnen atang te pawn inhlawhna tur te kan kan hmu thei dawn a, tunah hian kan la thawk chiah lo va, kan inhlawhna tur hmuh hi ruahtui a tlak loh deuh huna thawh chi a ni a kan hnathawh tur hi an ni chungah pawh kan lawm hle a, chuanin. Helai bial tho Serchhip biala Congress ai candidate Kuma Tluanga hnen atangin eh sum tanpuina sum kan hmu bawk a. Ani hnen atang hianin ih hei sum kan han hmuh chan chu kan dil pawh a ni lem lo a, ani a bengvarna leh a thahnem ngaihna in sum engemaw zatin min rawn tanpui bawk a ni. Hei pandal in sa mawi khawp mai a, hei hi engtik atang nge hun in tan a chuanin a structure te sorkar lam in a rawn pui cheu nge eh engtin nge eh engtik atanga tih chak tan nge a nih a tih tin a pandal len zawng te pawh hi min han hrilh thei ang em? Eh awle hei a pandal structure hi thir structure a ni a hei hi keimahni Mizoram UPC kohhran tla a ni a ah a len zawng hi pandal len zawng hi. Feet 150 feet za a ni. Pandal hi ni 18 atang khan kan sa tan a, vawiin ni thleng hian ni 14 kan thawhna a ni a. Pandal hi chu a pum thawkhat tawh a, a chhung lam a chhuat te hi naktuk lamah chil mam te kan la tum leh a, road roller PWD ah te kan han dil a, an niin road roller te. min rawn hman tir sak thei dawn a eh kan lawm hle a naktukah hian a roll mam te kan tih anga chuan thutthleng rem te kan la bawk a chuan decoration a chhung decoration hi kan la ti lem lo bawk a tunah hian light fit mek a ni a ah hma bak chu la tam ang reng khawp mai. Kha a structure te kha ei kohhran ta i tia umm a ropui hle mai a tunlai ah eng nge khawmpui lian dawn dawn te hianin sawrkar hi kan ti buai thin khawp mai a eh nangni hei a structure te nangmahni kohhran thil vek ih in lo hmang a a inti ropui hle mai a sawrkar department ah te chumi atana han inhlawh tih vel te kha chu umm dan ve a nia khang kha chu inhlawhna tur dil a ngai a. Maw in ti ropui khawp mai chuan hnatlang hi ih eng ang nge in neih dan a rawn puitu pawn lam in kohhran pawn lam emaw ah khaw dang kohhran dang emaw atang te in a rawn puitu cheu ui hi an awm thin em? E awm thin teh reng mai hei. Eh mi rawn pui ve nasa khawp a keimahni kohhran tho hemi kan district chhung ami bial hrang ni si atang te pawh hian min rawn tanpui a Aizawl bial khuanin vawi hnih ni hnih min rawn pui tawh bawk a thain. Chuanin lungpho bial lam khianin eh tha kan thawh ve thei mang si lo a tiin mau trip hnih min rawn pe bawk a, an chungah pawh kan lawm hle a. Chuan mau hi kan mamawh nasa a, helaiah kan indaih loh te hlauhin AWC lam khulai AOC vengin eh anmahni chak an neih ang sa te mau eng emaw zat min rawn pe bawk a. AWC chungah pawh an lawm hle a ni. Umm he a tih tak chu an va ti ropui em. Chuan mimal emaw khatiang rawn puitu emaw association emaw kohhran ni lem lo te rawn pui cheu an awm bawk em? E awm awm teh reng mai. Hei a kohhran lamah chuan helai a veng neitu Bethel Bethel Branch KTP ten a sum faiin kan puina min rawn pe bawk a. Chuanin Salvation Army Serchhip Corps ten sumfaia tanpuina min pek bakah tha engemaw zat min rawn thawhpui a, mi engemaw zat an rawn hnatlang ve bawk a, an chungah an lawm hle a ni. Chuanin a mimal ang zawng chuan hei Lalro Digital neitupa Pu Vanlalchhunga hian hnatlang ei insenso tur te min rawn pe a, ani chungah pawh kan lawm a. Chuan Sub Headquarter YMA President Pu Kawltea hianin an hnatlang ei tur senso te tur te a sum faiin min rawn pui bawk a, a chungah pawh kan lawm hle a ni. An ti ropui hle mai. A nih leh vawiin hi eng ang nge hnatlang awm che u? Aw, hei vawiinah hianin ih Kawnpui North VC ten min rawn pui bawk a, mi engemaw zat an rawn thawk a, hei pandal sak hi tunah hianin a pandal la taka hi chu khawih tur hi a la tam a tam lutuk tawh lo a decoration te a nih tawh avangin tunah hian khi lamah khianin thingpui dawr lam te eh thingpui dawr tur te a siamin tunah hian an thawk mek a ni. Kawnpui North VC chungah pawh kan lawm hle. E, an va ti ropui ve aw. A VC anga inpuih chu an ti ropui hle mai hei ka ka hre lo mai mai nge ka hre lo a. Ah VC wise anga han inpuih hi an van ti ropui em. A tawp hnaih dawn ta ila han sawi duh dang te ila nei em? E, nei teh reng mai. Hei ih khawmpui lian te kan han thleng ve dawn a ni a. Chhip ah hian kan kohhran bik chu mi tam kan ni lova, chhungkaw tam kan ni lova, chuvang chuanin kan kohhran chhungkua chauh hi chuan kan thleng zo dawn lova, chuvangin Serchhip eh khawtlang mipui te mikhual thlen chungchangah te theihtawp min lo chhuahpui tur leh min lo tanpui turin ka han sawm duh bawk chauh a, chuanin hei yma te nen thawk hoin sub headquarter yma te nen eh committee ho na te neiin an ni in branch kutah te an dah a tunah hian branch pariat te kan han ti buai dawn a eh branch thenkhatah te chuan mikhual thleng thei tur zat te an lo inzawt chhuak tawh in kan hria a eh yma kutah pawh yma chungah pawh kan lawm hle a tihian yma te leh kan reception ho te atang hoin tihian hma lak chhoh an tum a ni a eh kan lawm hle a ni. Serchhip hi hei a awmna hi ram laili te a ni a ah Mizoram hmun hrang hrang atang chuan a pan khawm awlsam te a lo ni a chuvang chuanin mikhual te pawh hi ni eh tum danga kan neih ai chuan mikhual te pawh hi lo thleng lo kal tam turin ah kan han beisei ve ngawt a ni a eh helai inkhawmpui kan neihna hmun turah pawh helai mipui te eh Serchhip mipui te pawh inkhawm min rawn chhim a ah hmun hrang hranga awm te pawh ah helai Serchhip hmunah inkhawmna te min rawn neihpui turin ka han sawm cheu a ni. E kha tuna a sei kha kan hriang a ah tam thei ang ber Serchhip an lo kal ula Pastor Chhawna'n ramlai a tih kha. Serchhip hmun hi a ni a chhak leh thlang chhim leh hmar tang pawha pan nuam khaw nuam tak mai a ni a in lo kal theuh pawh kan beisei dawn a ni chuan K_L Mizo production kal tang hian eh a Serchhip khua in rawn luh atanga helai hmun pan dan tur hi eh video ah hian kan la rawn lan tir leh dawn a ni awle hun chep tak karah hnatlan laiin ah kan rawn ti buai che a kan lawm lutuk e aw. Kan lawm lutuk e engpawh. Aw. Pandal chhungah sawn kan lut thin ang. Aw helai hi control room tur ni awm tak a ni. Aw pu Ming aw platform hi hei platform hi a va zau tha ve eng engtia zau nge heng te hi aw kan platform zau zawng hi hei a dung hi chu fit za a ni mai a aw hei A zau lai hi feet 28 vawr vel a ni. Aw a ni maw? Chuan khi laia a hnung lama kang in dawhkan khi aw khi khi control room lampang nge? Aw aw khi khi a chung khi camera man ho awmna tur a ni ang a video camera chuanin a hnuai hi sound lampang control na tur aw aw ni e. Ni tak chu. Aw hnatlang maw in va fel ve vawi zai in hnatlan tawh le hnatlang nual tawh mai aw nang ka hre lo hnatlang nual ang e in van fel tak in fel lutuk e Awle hei pandal chhungah hian organizing chairman a nia a khawngaih i hming min han hrilh la chuanin aw eng nge sei duh i neih he inkhawmpui tur chungchangah hian sei duh i neih te min han hrilh ta che. General Puia inkhawmpui lian vawi 27 na Serchhip ina kan dawn tur Serchhip bial a kan dawn turah hian an han committee a organizing chairman ah min han dah a a tir chuan khaw phur khawp mai a heng hi kan vawi khat tihna te a nia ah mipui hmaah te kan ding tam lo chi tai la din chu ding ve fo mai la. Heng khawmpui lian ang te leh tin thil han tih velah pawhin kan pumpkin loh zia hriat avangin mahni malh leh mahni inchhitna hi a nasa khawp mai a amaherawhchu ehh heng khawmpui hi keima tih a ni lo va tih kan hriat chhuah a Pathian vang zawk a nih avanga inkhawmpui tur kan ni tih kan hriat khan chuan ka rilruah. Hahdamna min pe ta a, keimah leh keimah chu ka lawm khawp mai a, heng phei chu chu ka dinhmun chu han sawi tai la. Tin, hei tia kan inkhawmpui kan han rawn tawk ah tak ah chuan dawn tak ah chuan palai a kil khawr kil ah Mizoram kil khawr tak tak te atang ten lo kal se tih duhna hi a lian tawh khawp mai tunah phei chuan em lai khan hei kan pan tal sak hi eh ruah te an sur a. An tih bawk ah khan a chhuat te hi ah tui a tling nasa a chuvang te pawh chuan kan han hmu phurh leh a a hetiang reng reng kha a nia amah chu tunah erawh chuan hei Pathian zarah ruah te sur lova a chhuat pawh a ro hiau chu ni lo nang mahse lam theih loh na khawp chu a ni tawh lo a ni heng te hi chuvang chuan eh kan sawm duh hmasa ber chu mihlim lam thin te. Aw Kohhran dang mi pawh hi rawn inthla tung ho lovin he lam tual an siam ah chuan rawn sawrh ve sela a rawn lam ve hrim hrim sela tih te hi rilru ah a lian khawp mai chu a ni a he inkhawmpui eh kan neihna turah hian lehchhip khaw chung hian mawhphurhna kan la khawp in ka hria veng hrang hrang V C te kohhran te pawh chhung tin te pawh hei kan han ti buai dawn a nia. VC pariat huam chhungah chuan chung te chu chuan ah min mikhual min pe ve lo ange mikhual kan duh ve ania tih han hriat an tawngka han hriat theih chuan kan lo lawm leh veng veng thin ti ta ila a dik ber ang chu chu te chu a ni a. Serchhip khua chanrual zia te hei bulah pawh ehh kawnpui note bc te min hnathlan pui a hei ah heng te hi a nia lawmawm kan ti tin min hnathlan pui duh tawh tawh tu te chu Salvation Army ten thla leh sum te nen an rawn ti a ah kan va lawm em heng te hi chutih rualin sawi hmaih theih miah loh chu kan. Bialtu mla a chungah kan lawm khawp mai a, inhlawhna tha tak mai min siam a, chu atang chuan sum ah hlawhpa em em ruai lovin hna tlangin kan han zo thei chu chu kan lawm khawp mai chutih rualin hei ih tuna inthlan dawn lo nia hetah hian political party ina candidate tura an tih ho te congress te eh mnf te atang ten. Min rawn tanpui hi a ni heng te hi a lawmthu kan sawi nasa khawp mai a chungah kan lawm chuan hei eh K_L Mizo production maw K_L Mizo production aw interview te hun tha min pe a ah kan duh zawng te leh mi remngai thanga kan rilru sawi chhuah theihna hun mi sawmna hun tha. Min pek avangin ka lawm hle a ni. Umm he keipawh a inhna tlang buai lai hun tha min pek kan lawm lutuk e aw. Umm awle lawm e. Umm awle helai hi Kawnpui North VC ten a Mizoram UPC General Conference neih tur hnatlang an lo pui niin kan hria a hei hi helai ka hma ding hi ah VC an hruaitu zing ami a ni a ka pu khawihin i hming leh VC a i nihna min han hrilh phawt. Awle kei hi HL Muanthanga Muante min ti mai a Serchhip Kawnpui North DC Vice President ding lai ka nia kan President hovin vawiin hianin a member awm anga chu panga kan lo thawk chho ve a kan secretary te nen paruk tiang chuan a veng kan area tang pawhin min rawn tawiawmtu VC lem lo. Chhungkua tang te pawn an rawn thawk bawk a tichuan kan VCP kha ni chinah khuti lai lei sangah keimahni VC area tho in hmun teh tur pawh rem tur a awm avangin ah min kal bo san lawk hlan a ni a chungte chu kan lo thawh chhuah dan chu ni. A ni tak chu e chuan hei helai tuna in siam mek hi eng tur nge? Hei hi eh hemi khawmpui neih chhunga. Stall hmun tur thingpui dawr tur a ni e. Vawiin a ruang am la awm miah lo a nia ban atangin kan han tan a ti hian kan han bei ve chu nih hi. In ti ropui hle mai a hei khawmpui pandal sak hrim hrim hi a awm fo a a VC waste anga an inpui hi a awm thin em aw ka hre chiah lo a a awmin ka hre ngai lem lo a hei in ti ropui hle mai a. Keini pawn kan hre lutuk lem lo a, heti lai an khawmpui nei tur hi UPC of Mizoram hruaitute hianin kan Village Council-a hi lehkha min pe a, Natlanga pui tur leh a pawisa lam han inphut te chu awm miah lo va, amaherawh chutianga hriattirna kan hmuh takah chuanin kan rawngbawlpui kan unaute tiin. Vawiinah hianin han hnatlanga han puih ve hi kan han rel a ni. Chuan a ni leh nangmahni VC lam atang ang te pawh han sawi duh te i nei em? Ah nei em em hran lo ve. Ah hetianga a ram pum huap a pawl a lian emaw te emaw a ram pum huap anga an in tawhkhawmna buatsaih a nih takah chuanin Pathian hruaina a. Tluang taka a kal hi kan duhsak pui em em a ni mai e. Umm he a lawmawm lutuk a inhmet tlang buai lai tak a rawn ti buai che a hun tha min pek kan lawm lutuk aw. Le kini pawh le. Sei duh te nei ve em nangni ho hi enge. Pu Fela an sawi duh nei khawp ang a si ve reng reng la enge. Sei duh te in neih. Badminton lam te si dawn mi. Aw helai tuna kan hmuh mek hi organizing a an hruaitu zing ami a ni a khawngaihin i hming min han hrilh la chuanin i organizing a i nihna nen maw chuan inkhawmpui dawn turah hian eng a sawi duh i neih. Awle awle ka lawm e ka hming chu Lalbiak dik a sai lo a nia hei Serchhip bial PYD ah hian president ka nia eh tah chuan hei khawmpui Serchhip in Serchhip bial in kan han thleng dawn a nia a chak awm tawh hle mai a ah Serchhip bial mipui te pawh kan phur a tin hmun hrang hrang a kohhran chhungkua te pawh he khawmpui hmang tur hian rawn kal theuh turin kan sawm cheu a hei Serchhip hi khawtlang in eh min phur pui a kan lawm hle mai a he khawmpui kan dawn turah hian chhungkaw tin te ah branch uaime tin te an lo inpuahchah a an inbuatsaih na nasa hle mai a tin khawmpui han thleng tur te hi chuan sum leh pai te kan lo mamawh a chungah te chuan eh kan mamawh na te kan harsatna te thlenin bialtu m l a hnenah te tanpuina kan han dil a an in inhlawhna te min han pe a kan lawm hle mai a tin Pu J Sawma mnf candidate pawhin inhlawhna te min han siam sak a tin Congress official candidate Pu Matluanga'n sum fai ten min han tanpui bawk a eh kan lawm hle mai a tin. VC ang zawng te, KTP ang zawng te leh a yma ang zawng te pawhin tanpuina hrang hrang hi kan dawng a, kan lawm khawp mai a, Serchhip bial mipui te pawh hian eh he khawmpui lo thleng tur hi eh kan phur a, kan lawm a, tin bial hrang hrang a khaw hrang hrang atanga rawn kal tur te pawh ih thahnem ngai taka rawn kal tur khan eh Serchhip bial PYD hmingin kan insawm tak meuh meuh a ni e ka lawm e. E a lawmawm lutuk e. Aw nu ho thingpui lum an ni maw? Aw thingpui lum ho hi lang teh se e ka pi i hming an sawi ve reng reng teh. E pi Romani ka nih hi. Pi Romani aw chuan e chuan khawi kohhran a lawi ngei ni khawi lai khawi lai veng khawi lai veng Darnam Elim e Darnam Elim maw chuan i vawi engzah in hnatlan ve tawh le e i va han i ropui ve awle aw helai ah purun sen an lo zai a ni aw. Enge chhunah ei ei in siam le ka pi. Arsa kan sawh chian a nih hi. E ni maw tui dawn ve chuan aw vawi eng zat nge hnatlan ve tawh le hnatlang tam tem. E la hnatlang tam lo chu Chuan ei te hi chuan hnatlang tam tawh. Umm. He in van fel tak em. Awle bial tu pastor pawh hei a awm a, sawi duh te nei ngeiin ka ring a, khawngaihin i hming min hrilh a, in inkhawmpui tur thilah hian sawi tur i neih ang te han sawi ve ta che. Awle a lawmawm e, hei ka hming chu Pastor Lalnghing lova ni a, helai Serchhip Mizoram UPC bialtu ka ni tunah hian. Chuan hei kumin sanghnih 23 General PYD khawmpui helai hmunah nghah a ni a, helai hmuna nghah a ni a hei tunah ehh pandal te kan han buaipui char char a. a hah te pawh an hah tawh hle mai a tin chu bakah hei bial hrang hrang te leh helai serchhip tual chhungah a khaw chhungah te pawh mi hrang hrang te kohhran hrang hrang te pawn a thei thei chuan min han pui bawk a an lawmawm kan ti tak meuh a tichuan he kan khawmpui tur hi ehh serchhip khawtlang pawhin ih min phurpui hle ni te pawn kan hria a tin chu bakah N_G_O hrang hrang te pawn min phurpui a tin hei helaiah sorkar mi pawimawh tam tak te pawh kan han dawr hlawm a tichuan an ni pawhin theihtawp te min han chhuahpui thin a kan lawm hle a tin chu bakah helaiah kohhran te pawn salvation lam kan unau te tin helai bethel K_T_P te pawn tanpui min han tanpui bawk a sum fai te pawhin. Tichuan a khawtlang hrim hrim a hi he khawmpui kan hman turah hian a tir atangin eh kan in ur lawk ve nasa a eh organizing kan han in din chho atanga a peng hrang hrang te pawh tiang khan kan han in din chho va mahni chan tur leh mahni tih tur ang te hre theuhin eh theihtawp kan chhuah tlang hlawm a. Tin chu bakah hei mimal tam tak te pawn ah theihtawp min chhuahpui a a remchang apiangin helaiah thei ang angin tha thawhin min han pui thin a kan lawm tak meuh meuh bawk a tichuan he khawmpui turah hian a serchhip eh district chhungah pawh ni se eh a thei thei ten helai khawmpui min rawn hmanpui tur hian kan insawm nghal bawk a ni e. Awle a lawmawm lutuk e. Pawh ka lawm e. Aw hei hnatlang thingpui sawhchiar te kan han ei ve dawn a nih hi reilote te kan hnatlang ve zuai anga ei huai nan ei huai nan a tui dawn hle mai kan ei ang. Hei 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 sa te hi tam ania. Hman maw awle hei vawinia General PYD Conference lo thleng tura pandal sakna te a tul tul a hman tur atana Serchhip bial constituency Mnf official candidate Pu Zemal Sawma hnen atangin Silpauline Sawm Mizoram UPC Serchhip bial Organising Chairman hnenah lawm takin kan hlan e. Khawvel mawina lo vul mah se, lei hlimna par lo tlan mah se, Sui lung ruala insui khawmin tu dang kan ngai lo, Pentecost tha lai kan ni e. zawng kan BYD reng tawh. BYD BYD Pentecost thalai kan ni e Hel sual lo ra lo lian ma se Keini zawng kan BYD reng.